thlawna tla adam chuak ramngo a ni som pakhat wak vai zui nula har satna top khok to laya midang andam chu zo lo na po dam ko chuak thei tura selen na le experience lo nei lok big rio mi hring hi anom ni ngei tura ni a chu thil chu julen kop ka hian ron tilang thlat mai kumsom pasari mi ani chuan julen kop ka chu amazon ramngo chunga an thlona al tatlat maya thlona chu ake dara ama sit nen chuan boruwa ka atla chuaka amazon ramngo a chuan atla thlata von maya maktak main atlak na athi lo ba ka nula tlei rol kumsom pasari mi chu khovela ramngo cha beranti mai amazon a chuan ni som pakhat chunga ma in adam kho chuak thlat mai le julena hi peru khopui lima a seilian ani a kumsom palimi ani chuan peruvian rainforest ramngo a anule paten nungcha te zirchian na mun panguana ecological research station an din na mun lama chuan an pem ta thungani kumni chung chu ramngo pilril tak taka anule pate thil zirchiang chu azui thin nuwa lima bok chuan high school zir zo turin alet le ta a kumsang kha chuko samsari pakhat urlok ni December ni somni pali ani a julena chu anu nen chuan apabula Christmas mang tura zin turin lima atang chuan an thlok chuak ton ta a kan channel Trazuals Infotainment hi lo subscribe turin kan som chewa subscribe mai baka apia bell button dar lem hi me chuan video thar tangkai tak tak munom tak tak te i muzel don ania chu thlona mang chuan apa omna khuwa panguana atanga airport naiber pakolpa antrumanga chuta tang chuan motorin an kal le don ani chiatna anto dan chanchin zulena ina soidan chu longai thla ila lima khopui chu anuam ka ti hle maya ram hnoya ka hun man te chu nuam veo ma se ke chu zirlai ka ni a chol hun chung chu panguana ka mang threina school kal hun chung chu lima a ka classmate te bula ka mang threin thung ani chumi tuma po chuan kanu chuan a ma dewa panguana pana thlo chu du ma se skula lamna hun chu December ni somni pahnia a don ba ka kan high school graduation chu December ni somni pathuma a don boxia wang chuan chung hun te chu kanu hne na man ve phot ka dila kanu chuan ni ni somni palia kan thlok anga ni mai alom ati ve mai boka kantana van doina thlen tu turani ti reng kan thasi lo urlok ni zinga airport kan han thlen chuan alo to hle maya ahmania thlok tur thlona tam tak kan selani awangin urlok ni chuan mi an tam pha hi alo ni a choma dar som pakhata chuan thlona chunga chuan kan lut fel thei ta a kanu nen chuan tlar nung berdota kan thu a kan tlara chuan mi pathum kan chuanga ke chu kati thandan pa ngain tukverbula ka thu a kanu chu alaya chuan thu in pathak tak mai pakhat chu kong hnai bera chuan a thu boka kanu chu savachan chin zirmi ornithology sani angin chutia thir manga siam sawa chu bourok a han thlok chuak thin chu ngaya anei hlei thei lo ani dargar khatle chan wevel chung chu trumdang ang thovin kan thlok luang hle a tuk thona tan sandwich le in tur pek kan ni a minute som nu vela air hostess ten kan thileina an ron 10 vel me lai chuan trek le ro pui kara kan thlok lut ta ani thok le khata ni eng chu thimna in a ron thlak thuta kiltin atang chuan kol phe aron eng lut zuai zoya thlona chu na tak takin a che sok soka bekte thilin fun te le thomno te chu kan lu chunga bungroda na bom atang chuan aron tla ura changsem na bom chu boro ka chuna thlok kol vel boka passenger train khat in tur la in zo lo te chu an luwa te abo pheng phung mai boka ni mi te chu an tre teng tunga a then an trap boka kanu chu thil lapa ngai le emang chumo ti in hlau thong takin aron tong chuaka thona thlading lam chunga chuan thil eng em mai hi ka hmuta a chu kol phenge thil puak eng jok ti ka hремai theilawa ma se kan thona chu trek in a deng ti hai rual ani talo ka bing mup mai ani kan thona chu abir thlatanggur ngur maya tlar hnung lama kan thutna atang chuan kalkong tlon le pilot thutna cockpit thleng mai chuan ka hmu pha veka ka beng mai ba ka kalu le ka taksapum mai chu thlona rum ri ring lutuk chuan akha mum maya chung zong kara chuan kanu indam diai maya tuna chuan a top vek ta atiri chu ka hre theya chu a ori ka hriat hun berani ta ani kan tla niam chakle maya
mi ti auri le thlo na khol rum ri chu thok le khata are ta thut maya ka han hoi chu chuan kanu chu ka kianga alo om to lo ba ka keima chu thlo na chunga ka lo om to reng lo maya keima thut na si chok chuan le atanga kem thuma sanga ka om me ka tathlame ka keima chawin ka ni bokani chutia ka tlak lai chuan are ngoya ka vela thil engma ka mu thei lawa ka in na seat belt chuan ka puma phurna te ma wangin ka tho thei lawa lau thona in min chim ma chuan ni khoshe lovin ka om zui ta a ka har chua le chuan ka lulam chu hnuailama om chungin ka lo tlathlame ka zoin ka hnuailama Peruvian rainforest ron hnai tel chu ka hmu theia thingkung chhip buk in si khup mai te chuan broccoli min riat chuat tira engkim mai chu trial chhum kar mu ang riai ruain ka hreveka ni khuwa ka hrelo zui le ngalani kan har chua le meu chuan ram ngo chunga ka lo om to a ka in na chu alo in phel to boka leya ka tlak thlen to nu sia ka har chuak zokin chu ka phelani ti ka hre theia ka ril ru lo lut ma saber chu thlona tla kadam chuak ani mo ti chu ani a hu zor vek chung le chirkai lei loi chung chuan chumini le zan chu kamu hle ringot mai ani atuk zinga kamit ka han mena ka thil mu chu engtika ma ka theingil to ngai lowang ka chungzo na thingluan pui buk zar chu engmoi takmai he na chhun tring eng pup maya chu takmai chuan malngoi le ti thei nei lo tak ni in minin ngai tir ta a kabula kanu sit la chu aruak hiai mai boxi a kading chuak thei lova ka sanabun chekri tlek chu ka hre theina a darza te ro ka en thei mi si lo ka mu fia thei lo ani kamit veilam chu avung phui vek mai ti le kamit dinglam vung kar atang chuan tlemin ka mu ve thei set chauti ka in hreta a katarmit la chu a om to reng lo mai boxi huna local deuh chuan darzat po ka mu thei ta a zingdar kwa ani a kalua hai le ta churam ngo lei chara chuan ka let le ta reng mai engtike monhu chuan ka thing chuak thei ta a ma se kalua hai le ta ke mawangin kamule thuaya ka beinon fe nu chuan ka thing het thei ta a ka king khang ru ding lam ka han khoi chuan athlia ka ni ti ka hre thei maya ka chon veilam chu thirbil takin aliam ti riat deuh hian thu kang reng tak hian ka ma se athi mi lo thungani ka bokwak kuala kanu chu ka zong kual ta ruaya aming te chuan ka kowa ma se ram ngoa nungcha te shamri mai lo chu chhon tu ka nei lo thomno thelep tak mai chau ka ha a slipper var ka bun boka ma se aking le lam chu ka tlak na lama abo dai maya aking le lam kala kolero chu ka bun tlat thungani achan chu katarmita bobo ka wang chuan ka kalna tur leira chin na atan ka du ani rul te chu na thel ronga in siam danglamin anom thina ra palan hla om hle si ani heng rainforest kal ngai mi lo tan chuan a hla om du viau mai theya thinglen tak te chuan hlim thla mak tak an suwa thina tuya far tlua reng boka nim chi rang invet kual vel truk mai te le an roi rim te chuan rim mak tak an suwa thin bokani heng ran nung fanghmir te sephung te phengphelep te khaw khuap te le thosi te ho chuan ramngwa chuan lalan throta kalo ton nu vekani thochi khat chu vuna emo pema emo tuyan chinga ngopui khwai chi khat mi se lo chi chuan sama be tlat an ching bokani vanai thak takin kanau pan lain chu tianga ram hnuaya ran nung chi rang te shamri le in rosary te chu hrechiang tur khopin ka hun kalo mang to a kanu le pa te chuan ram hnuai chungchang chu minzir tir lo an nei lo emoti mai tur ani hial mai chung hriat na min pek lu tak te chu kadin hun kir tak mai ngai tu na phim taka manhar taka tang chuan ka hriat chua le angai don ani thok le khata ka tui halu tuk chuan min ron thing zok maya ka vela thing na chunga te chuan tuimal far lian tak te anom trewa ka lek fai duaka chutiang ngo pui hnuaya bo ol samzia ka hreta wang chuan ka si ta tanga hlawak lawa chuan ka kual ringot phota thing pakhat adin na chin chia bi ka neya chu ka chet vel na min pui tu atan ka mangani thlona tlathem om reng ka mulova mishing mu ka nei mi alo bok ma se sweet bomb khat ka chara pakhat chu ka eita a khuwa chu alumin hnong em maya ni khat avoitam takru asur thina zana thung chuan a vot le em loya ka thom hnu hak thelep tak mai chuan min pui mol lo ka chunga thlona thlok vu hum ri te ka hria ka hoi chowa ma se thing chu acha em awangin
an hmu tur khopa in lan chu katan a thei si lo ti thei ka nei lo lu tu ka in hriat na chuan min ti chawa chan chuak tu ten min hmu thei na turin ngopui cha lu tuk hnuai ta chu ka che chu angai ani ma se thlona ri chu aral ta tial thunga ama ka la hriat ngai lo tuin kho thari le aluang her chu ka hreta a kabul loka chuan tuin na pakhatin luite apo na chu ka hmu ta hlol maya chu chuan be seina sang tak min pe a tuna chuan tuin tur ka nei to don mai ba ka chu luite chuan chan chu ka nei theina tur kong min hon sak don ani luite chu akama zel cho katuma ma se thinglian tak lu te in akuang alo no chang le akam vela thil tro cha tak ten kalna andal chang te a oma ka kalzel nu chuan luite chu alo lian theta nakina chuan luilian pa ngai takalo ni ta a akam chu alo ro that viawa wangin ol samte in ka zo chun som theita ani zanda ruk vela chuan khuwa alo thim tran ta a lui ka ma tom hol na tur le chumi zan man na tur chu ka zonga suit pakhat ka ei le a kan thlona tla ka tanga nilin hu December ni somni pare ta chuan kapi sanamin pek chu athi taringot maya ni chu ka chiar pa ta zela lui po chu alo lian tela lui pa ngai tak ka thleng ta a heti hun lai hi perua chuan fur lai ania wangin theilo tur om lo tlukani a ka suit nei to ber chu ka ei zo ta a tum zik no han khe na tur tak nial po in chemte ka nei box si lo thil dang reng chu ka ei ngam box si lova achan chu ka lo hriat ton atangin churam ngo a thil tro tam ber te chu tur nei an ni a ka hriat chian lo te chu khoi ka du lo ani ma se lui tu ero chu atam thei ang ber ka in zel thunga hemini hian mulukol lian tak thlok ri ka hria a chu thom chu kanu le pa te research station a ka hriat thana ni a ka hlau thong ta em maya achan chu chung mulukol te chu thil thiruang omna chawan kal thin wanga ni a chuan thil pan chu kan thlona tla ruang te ani ti ka hre theita ani luite koi pakhat ka zo lai chuan passenger pathum thutna tlar chu ka hmu a lu lei vit zonga han tla ka wangin an lo thi vek mai hi alo ni a mi thiruang ka voi khat hmu na ani awangin ka chiai hle nge ani anjinga pakhat chu kanua ang ka ti em awangin molin ka han hol de a ma se aketin chu a hnoya wangin kanu ani lo ti ka chiang ta a kanu chuan atin a hnoi ve ngai lowani ni chu chiar zel maila ka hriat pol tatlat maya December ni somni pakua emo ni som thumemo ani anga chu ka che chhuatana tanga ninga na emo ni rukna emo ani ang thom pakhat ka hriat chuan ka thinlung hnual to tak mai chu aron chok tho thar le ta thut maya chu thom chu sawachi khat hot zin shramri ani a mihring chena hnai lui kam vela chau buan khwar thrin ani pangguana a kanin kianga khan an shramri po ka hrefo thrin ani thathona thar nen chuan chakzokin churi omna lam chu ka pan sawa atopa chuan luipui kama ka chuang chuak ta hlol mai ani ma se mihring hmu tu reng an omlo hlataka thlona thlok ri ka hre thina ma se a rei dewa thom po chu a re le ta daya keiti lo passenger dang zong te an chan chu to awangin an be dong to ani te kan ring le ri thina thinrim na sa takin min ron bo a hun kha le chen nuwa luipui kam phar thatak mai ka thlen ve le engtin nge pilot te chu an let le mai thei jok rang takin ka thinrim na chu be don na sa taka in let le a ma se ka bela dong lo luipui a omna chuan mihring an hla thei lo luipui kam chu ani me ma wangin ka zo zel thei talawa tin lui ka ma te chuan sanghatur chak tak nei stingray te an ronin pho chu athina wangin film khur takin ka kalboka ka kalmuan tak e ma wang chuan luya le ulo mai chu ka du tarum ruma tui thu ka chuan stingray te chu an chet langai lawani thil nung nang te chi piran ha sangha te po kamel pa zelan ngaya ma se tuitlinga chuan an ngai lo ti ka lo zir to boka ole lam chi pakhat kaima nan ti mai te chu mu ka in be se bok na chungin mihring an be jen lo ti ka sheboka niatla ka piang in zantin mai chuan luipui ka ma chuan ka mut theina turin munhim ka zong zia thosi de le thophur te chu ka bengbula an ron vi reng ba ka beng le nara te lu phe tan tum boka zana ru asur phei chuan a hre om bel cha thei khop mai ru malvu rang maya vot te chuan min nan thina ka thom no pan tak mai chu ati hu vek zela thli chuan min chem khong lo chau zel bokani chu tiang zan hre om tak taka te chuan thingle hnim buk hnuaya ka tom thina malkha in ti ngoi zelani
chuna chuan tuya ka hleu zela ma se ka chaw tel tel thungani ka pumlu khat turin lui tui chu in treu zel ma ila ei tur ka mamo hle ti ka in thria a tu khat chu ka hnungzang chunglam hi ana em maya ka han khoi chuan ka kuta chuan thi sen aron kaya tui ka hleu lai chuan ni in ka vun chu alo kang alo ni a ka vun pui alo kang thleng hi la lo ni ni alo liam zel chuan ka mitle ka beng te chuan min bum ta fo maya luipui ka ma chuan in chung mu ang tele arte chiabri te hretlat thian ka in thina ka chaw to hle ani cho hote atanga ruai cho thlengin ka hisap kol thina tuk tin mai chuan han din chara tui vot tak mai han hleu chu har sa tial tiala chutia kalzel chu atang kai na ome munile ti in ka in zota atrulani ka kalzel turani ti in keima le keima chu ka in hril mol thina ni ani somna chuan tui chu ka in len tir le a tuya thingtum langa chuan ka in sule chor thina chutia ka in sutna ka rutliak lo tura beile kalzel thei tura thingtuma lon liam chu a hau tak thei khop mai chonulama chuan mutna atana i tom tak mai trio pho ka mu a minute lem te chu ka mu hi la ka han har le chuan chulai mun om tur nia ka ngai lo ka mu ta thut maya longleng ka mu ani oi har sa ti takin ka mit ka nuaya ka va en le thina chutianga voithum ka ti nuwa po chuan alo la om ta tho mai longleng ka mu ani ngai mai ka hleu pheya ka va khoi thei nu chuan ka ring nget ngam ta chawani lui ka ma chuan mi hring hniak lui to lam hi ka muta a chuta chuan mi hring ka mu ngei don ti ka in hria a ma se ka chaw to em awangin tlang chip thleng chho tur chuan dar kar fe ka hmangani tlang chip ka thlen chuan buk te ka mu a ma se mi hring reng an om lo buk te atanga kongtrum pakhat om chuan ram hnuai lam chu apana longleng nei tu chu engtika po aron le thut thereng ti ka hria a ma se khothim hnu thleng po chuan tu ma an ron kal lova chuta chuan zan hun chu ka hmang don ta ani chu buk te chunga chuan long engine a chunga petrol liter khat velom hi alo om boka ka ban puam ding lama chuan hliam ka neya chu alung nuai maya alung te chu centimeter khata seite an ni hloma kapa khan kan ui hliam alung a om trumin khon war tuya hnoi ka mu to awangin petrol chu ka fop chuaka ka hliama chuan ka hnoi ta a petrol ina cheta ka wanga chung troi lung te chuan kati saril zo ka luan tuma wang chuan ana em maya ma se troi lung som thum vel chu kala chuak thei ta thawani chutianga kati thei chu ka in chuang ve hle nge ani atuk zinga ka han har po chuan tuma an laron lang lova ru asur tak boka wang chuan buk te a chuan lutin tarpolin chu kasina chonhua chuan ro chu ahana ka ke chuan min zo to thlot lova chu buk te a chuan ni khathan ha chol le a malam pan chun zom ka tumta a unaw me hlai vela chuan tongri ka hreta a ka suang to na mai ni in ka hrele deuh zo ka ma se aron ri nai tiela mi sing tong nge ani ti ka hrachiang ta ani vantir ko tongri hria ni mai omin ka loma ram hnuai atanga papathum lo chuak ten min ran hmu chu makti awangin an ding dat hloma lau thon an nei ani julai nam hovin thon thu an nei pakhata tui pathian nu dolphin le vungau meichia in pol chu emomenti ani ma se an mani chu ka beta a lansa thlo na tla ami ka ni a ka ming chu Juliana ani ti in Spanish strongin ka soya ei turte min pe in ka hliam te chu anen kolta a atu ka chuan khopui lama min hruaita ani chu January ni thum sangka zukwa somsari pahni ani a kan thlo na tla ka tanga ni som pakhat na ani min chan chu atu ka chuan ka pa nen chuan kanin mu a trong hlei theilovin kanin pom vong ani ni enge mozat chung chu kanu chan chin ngai ven renga January ni som pahnia chuan aruangan mu veta ani anua ka hriat le dana chuan kanu po chu thlona tla khan athilova ma se hliamana te ma wangin a che theilowa ni nge mozat nu athi chawani ahun nung amandan tur chu ngai tu po ka ngai tu chiangam lo zo kani chutiang chu Juliana in a chanchin a soidan chu ani a ram hnuaya na thok tu ten Juliana kopka chu January ni thum sangkha chakwa somsari pahnia an mu a ngopui pilril taka ni som pakhat zet abo nuwa an chan chuak ta a Juliana nu po telin mi somko pakhat zet main chu thlona lansa flight 508 la chuan an nun na an chana Juliana chu dam kho chuak om chunani adam kho chu theina chanan zo chuan thlona tlar pakhata kala in phuar be tlat wang kha ni mai thei
helicopter chung virang main ka sit chop chuan ka vir vak vaka chu chuan ka tlachak lutuk tur kha aveng ani thayang chu ba ka katlak na lai tak kha thingbuk tak tak om na lai ani wangin ka in so na lutuk tur lo ti ne pani thayang ti in achang ani hetianga atlak na lama awan nei na hi chu thuran ni se anu le zel adam kha chuak tura athil lo ton to atangkai em mai hi amak le zela Julai ram ngon nai tak maya anuk le paten research station an lo nei te Amazon ram ngon noya chet latan lo zirtir te thil la om lo athler san thiam dan te le aram mi te tong man Spanish lo thiam le zel mai te chu amak em maya ama chartu te kha Spanish khan be theilo ta se ram huai mo anti lo vek po in misuale mo anti anga tranpuya ne in anin khoina viau jok mai thei ani Juliana hian he thlona tla adam chuak tur hian van nei na le rem chan na anei na sabik ti lo thei ani lo Juliana hi anuwa chuan Bavarian State Collection of Zoology biologist le librarian ni in Panguana hian akal le fawa anu le pate research station a ro chun chuan kovel mun ranga scientist te alolom em zelani Juliana te chet suldan chanchin hi film ate siam ani a mi pathumin film an siam to a chungzinga asiam tu pakhat chu Werner Herzog ani a ani hi Juliana te thlona khan chuang ve tur ani lain an thlo chu ma de uloka a program athlak le thuta wangin a cancel le ta hlawani an pani hian Juliana te thlak na hmun te ke in an phang le vek ani he film hi Wings of Hope ti ani a tin midangin an siam pakhat chu Miracle Still Happen ti ani a tuna hian film pakhat an la release mabak chu Girl Who Fell from the Sky ti ni in Sophie Turner achangani